Good morning, everyone. Hey, tun chuma chuanin consistency offer hi inge tangkaina ti kha kan zir ho dona consistency omzia chu tei rei pe na angai ti reng pe na te po ti theyanga consistency hi inge kan tan besties member ti hian inge kan tan tangkaina inge hlok na kan nei thei mo he offer hi tangkai le mitin ta na hlok na om in nge ani thei ti kha boina chuan in shilpia kan tum dona consistency is the key to success te anti thina consistency hlotlin na chabi poimo em mai ania Themesia hian kan company po inconsistency offer hi kan tan wiron sok chwa saka hi kan mang tangkai kan lo mang tangkai tok lo thin ani po in tuna he presentation and tu zong tele kan team te tan tangkai taka consistency offer hi kan man theinan chang le zwalin tun tuma chuan zir ho kan tum don ne consistency offer hi chihni oma 100 PV consistency ti ani a pakhat na chuan engtin nge 100 PV consistency hi kan try anga enge omzia chia kan ron soi piang thatin 100 PV ai claim lo mo invoice sang emo invoice pakhata ni atanga ni som pali thleng thali chung isiam tin zia chuan athanga na cheng sang ni zanga man hu voucher dongang ti ani ta a invoice ti hi hrethiam lo kan lo om takin dora vestis dora thil kan valeya chuan lekha min lo pe a kha invoice ani ta a class mi mo te po a ti khan in hrethiam jok mai the khami lekha min lo pek let kha invoice ti na ni a khami invoice pakhata kham 100 PV kan lo siam tling hal thei kher lo ani po in ni atanga ni som pali in kara kan thil le zong bel khom khan point za tin chuan 100 PV consistency try kan lo ni thei don ani chuan thali chung ni som pali thleng kha point za ka lo siam tling zia ta a chuan at thlanga na khan cheng sang ni chang man hu voucher kan dong anga kha i basis product kha sang ni chang man hu kan thlang thei don ti da ni chu kan du kha chuan hemi ba ka hianin share tur hemi consistency bi ka hianin za chau khan try tur mo kan lo tin mai theya PV zahni po khana try the ni PV zahni a I try chuan thlanga hnuwa kha cheng sanga man hu ka kan dong theyanga chuan 300 PV a kan try ani chuan cheng sang sari zanga man hu kha thlanga na khanin voucher kan dong don ani chuan 400 PV thlengin point zali thleng hian a try theya 400 PV a kan try ani ero chuanin a thlanga na khan sing khat man hu kha basis product kha kan thlang thei don ti na ni chu chuan basis product zong kha hemi voucher a hian thlan thei lo a thlan thei don lova product thlan thei lo bik kha tlema zong a oma chu Mistral of Milan range so zong kha thlan thei lova chuan Velino range ho zong kha thlan thei lo boka chuan Skin Formula 9 range ho le Dew Garden ho ka heng ho range pali ami te hi thlan thei lo ma se hei lo po hi range tam tak kan neya product za thum chuang fe kan neya kan khawa kan du kan thlang mei do ni chuan voucher hi thanga na khan kan vestis application a khan kan lu tanga my voucher tia khan kan lu tanga khata khanin kan voucher number alo langanga khami mang khan order kan vasiam le huna emo kan du huna khan voucher kan don to chuanin khata khan khami voucher mang khan kan product du kan vatlang to mai don ani chuan application nei lo le en lut thei lo te emo khatiang tan po khanin voucher sha thei dan hi lo oma hemi phone number ka lo da 8422 832 155 hi vesi sakan lu na phone number ngei kan han miss call ze ula ni som patni nu lamvela khan mo chuan SMS in voucher number kha aron thleng thei bok ani
chuan hemi china hianin hi 100 PV consistency try dan anita a chuan a pahnih na 100 PV a consistency try phalo te tan abikin company in point niam zok 60 PV a try thei dan kha e aron soi le ta ni chuan ta chuan engineer 60 PV chu kan try thei ang le thlatin 60 PV invoice khata emo invoice rang ranga thlatin ni atanga ni som pali thleng thali chung siam tin zia chuan a thlangana product voucher company thansa ni ve thung ani hei chu bo company thansa cheng sang khat zani somwa man hu idongang company thansa I option 1 le 2 om ta ni chuan hei po hi 60 PV I try chuan sang khat zani somwa man hu kan dong theya chuan za som ni PV a kan try chuan sang ni zanga man hu product kha thlangana kan dong theya chuan za som riat PV a kan try chuan sang thum za sari som nga katiang zel khan points zani som li PV thlengin a try theya chuan a thlangana khan sang man hu kan dong thei ta ni heta hian a then chuan 60 PV 100 PV hlirin ka try si a 60 PV voucher hi pahni lai ka dong te pon ron ti ta ni then khat chuan khata khan 100 PV try ya in ngai si khan za som ni te lo ti tling char char ta la thlatin khan kha 60 PV voi ni try ang khan voucher I dong thei ta ni chu tiang che chon za som ria jani som li te po hi chuan kha 100 PV voucher I du zo ka ni chuan kan center manager ne na emo kan hei sara ma a mo kan coordinator ne na emo kata khan kan report anga hei ka voucher hi 100 PV ka du zo ke ti khan in mail min thun sakanga ti khan 100 PV zo ka kan dong thei bok ani ta khan du kan thlang don ani chu chuan option 1 le 2 hian I du zok zok I thlang thei dona hei anila helai hian alema hian option 1 a kan thlan tur chu ta han I du zok khau I thlang thei don ni chu option 1 a hian noni capsule chuan pahnih na vestige aloe vera mo le hair oil te daily care shampoo mo le face wash heng ho hi company thansa option 1 ania option 2 a hian noni te mistral of milan deep define kajal emo te zita premium spice tea le high ves ultramatic detergent powder I pahnih hi option 1 le 2 ha di du zok zok I thlang thei don ani 60 PV voucher I dong ani chuan hi ma atanga kan lo consistency offer company in aron chop chua atanga kan lo nei thin ho kha ni ta ma kha chuanin ni atanga ni som pahnih thleng khanin ani thina ma se June thla versus 19th anniversary pual khan ni som pali thleng company in min ron po se sakta alom om hle a chuan hemi piala ma hian anniversary pualin aron om le bok don ni na china ka soyang khan voucher kha application a kan hmu thei lova application nei lo te emo khatiang tan kha nei phone number 8422832155 hian kan miss call anga vesti sa kan in register na phone number ngei khan chuan SMS in kan voucher number kha aron thleng thei don ani chu chuan khami ba ka khan member 30 pwa tan khan shat tur poimo a om ta ni kan join thla a kan order siam masak berin 100 PV emo 60 PV atlin chuan kan consistency try masak ber a chiar tel ani ang consistency period nu ni som pali nu lama join kan ni po in kan order siam masak bera khan 100 PV emo 60 PV atin chuan kan consistency voi khatna pomani bokang lut 30 tan khan ban nei na hei omle ta ni som pali nu lam de ya thlato pa po lo lut ta ila ma se kan off kan voi khat order siam na khan 100 PV emo 60 PV kan ti tlim chuan consistency voi khatna hang company min pom sak the ni chu chuan consistency try chun zom du te tan
kan join thla chau lo chuan ni som pali hnu lama 100 PV emo 60 kan siam kha consistency a pom ani to don lo ni join thla kha chuan in ni som ni hnu lama poron join ta la 100 PV emo 60 emo itlin chuan I consistency voi khat nan pom ta ma se thla thara khan consistency voi khat I lo try to na kha try chhun zom le I du ani chuan ni som pali hnu lama order kha siam to lovin ni som pali thleng kha hun om ti kha kan she don nya o point za emo point som ru kha kan try na zok zok kha kan ti chhun zom mei don nya le special vestige anniversary offer mo 100 PV consistency try te tan bi khanin thi thulom om em me kha company mi ron pele ta ni chu hei hi fia zokin next slide sa ka ron sayang slide ta chuan 100 PV consistency try te tan thulom om ni atanga ni som pali thleng consistency 100 PV atrai te tan thlatin ni som panga atanga ni som ni pasari thleng invoice khata emo invoice rang PV som ni ai claim lo thali chunga I lein PV khat kan lei khan PV khat khan chengli zel apudona PV khat kha pali in puntir la chumi za chu voucher kan don bel don ani hi karon soi fia chun zom le don ni he offer big hi chu 100 PV consistency try te tan big leo leo ania 100 PV ni som pali thleng ma zong khan point za ka lo siam tling to ta ke ma khan consistency ka try to ka lo te order po nei le dai la consistency thali atan ti na ui om ti pon order kha lo hu ve thei ni chu ma se to na jam company in ni som panga tanga ni som ni pasari thleng kha hun miron pek bel le ta chuan kan invoice khata emo invoice rang kan point som ni ai claim lo kan siam tin sia chuan kan consistency voucher don tur ka ron pung thei ni chu chuan eta hel sia tur poingo deuh oma chu he offer hi june thla atanga consistency try te tan chau chhiar tan ani do na chuan pahni na ni som panga tanga ni som ni pasari chunga air purifier emo water purifier leite tan 100 PV chau chhiar sak ani ang tinan air purifier a chuan point zaruk vel te lo lut ta water la point sang khat vel lo lut ta ma se khami kan lo le ni pon consistency voucher a khan 100 PV chau khami te pani bi a khan chhiar tel ani do na ni pathumna chuan consistency thali chung ani ang bokin he offer po hi akal ko panga thali chung tho chhiar ani don he voucher hian hemi voucher bi khian brand oil toothpaste swear soap zita til te ID pakhata lak thei za tho kha awam don ani chuan example karon da dona hemi shil fia na turi he an entawle example number 1 hi mo hei ni atang ni som pali inkara kham mo hei thali chung ka try ang khan ron lang ta 100 PV 100 PV 100 PV ka lo siam phei ta char ni thali chung kha chuta 100 PV thali chung ka siam to chuan a thali na chuan 400 PV alo ni ta chuan ni som panga tanga ni som ni pasari inkar khan juna khan point som thum ka lo siam ta entir nan mo ka try tran thla tang khan som thum ka lo siam chang le ni nga te ka siam point som li te mo point som ruk te ka lo siam bel ta khang zo hemi te pali hi kan bel khoma point za som nga panga ni chuan avaya ka point nei chu point za nga som nga panga ani ta ni chuan inge hlok na chu hemi kan ti bel point kan siam bel hian inge hlok na anei chia benefits ti han hei hi an la 400 PV kan sia thali chung kan siam khan thlatin point za kan siam chuan point zali lo ni ta chu chuan voucher sa ni zanga keng tel kan ti ta tiro chuan extra hei point za som nga panga kan siam bel na hi kan chut ta ila mo za som nga panga chu pali in puntir la aron chuak chu zaruk som ni ani ta ni point khat khan chengli zela pu kan ti kha chuan cheng zaruk som ni ani ta ni chuan thali hnuwa khan thladanga consistency thali chung ka try chuan
voucher sang ni zanga kha ka dong nge thin ta chuan tuna tang chuanin kan lo hemi kan point siam bel te khan po e voucher ron keng tel vek to awang khan tuna chuan sang ni zanga ni lawin sang thum za som ni voucher kan dong thei to ta ni chu alom khop me hi chuan sang thum za som ni man hi product khan du kan thlang le thei don ta ni chu than thei chung mi khamo chuan example number 2 hi oluk doi lo en le ta ila hei 400 PV thatin PV zalin ka lo try ta ni mo thatin PV zalin ka lo try zia ta a chuan PV zalin ka lo try zia ta a chuan ni som panga atanga ni som ni pasarin kar hian PV som nga te som ni som ruk nga ti te ka lo siam bel ta a chuan khang ho bel khom kha point za som riat panga lo ni ta ni helai total hi dik cha lawa chuan thatin 400 PV a thali chung ka lo siam na khan voucher sang ni zanga kan don thin sang ni zanga mun li kha sing khat man voucher ka dong thei ta a khami pialama khan extra PV za som riat panga le pali kan pun tir ta a chuan chu zasari som li cheng zasari som li ron ni ta ni chuan avaya kan voucher don tur chu sing khat ni lawin sing khat zasari som li vote man ka voucher kan du kha kan thlang thei don ta ni chu hei hi hre chiangila changkai takin kan man thei tur le kan point ti punna tur te e ani wangin keimanin tiam photila chan kan tim te hna tam theiang bera kan hrit le don nya le ka zong kha tuntruma consistency offer bi ka karon soifia thei chin ani ta a e consistency offer hi ngai thatu te zong lo ina lok na tam takan nei thei nan le pan na so se lo me